Israel and Ruada and Director JP Career Point. Tin Zanina kan sermang tu Reverend Dr. KM Banal Pekte MPSC kan Chairman Noni To Party Reverend Dr. Susang ni ko ni Baka kan Sukaram poi mo tak lo ni to chumi MPSC kan ho tu pa pu je siram thangate le lo tin na chang thar zong zong te an chung te zana local content zawa in chi bai ka buk cheu ni zanin tereng hi tun na lo in share chuan de le ka na sari le min som panga khan office an lo ma man bo to siama ro chu vai ra ma la tu ga ho tu ran ne ti fel lo thei lo mi ke ni ka min bulu khan ni a chuan chuan kan do ni kan ron che ban vat thei lo de wani kan thu sui ka ngai nom ka ti le maya ren chu sa le ko ni de chu kan thria a thu sui te kan ngai tha fo ma ki po hen ka thu sui a po thu sui thin ka ti ka sui chong thri na ni chu han chuan ni chu sui chong ngai lo ti mai han sui chun zong ngai lo pa thu sui thiam ania ku je siram thang thu sui hi so kara thu sui te kan thre thina kha ti ngang kha lo ngai thangai mi lo maya ngai nom ka ti a cool right main ama experience trangin in tam takha arhila ni video an ko varin ka ria tuna cha ku nga vela hin non le chan ula thain re tu na chon in la hlim me mem do na in la phura en chi ne soi point thramang do lo wa athu soya kha isokar rei lo te ka om ve tang hian apoi mo sia ka khet hi ani chuan chuan in kha en non le tla khani in ka ria izanina lotlina changthar dei inge moza thi bimal tak po ka hriat chin deu deu te nia a palien ber kha re ek tlang wal thang do panlai te kan ben thek thek thina nia tan li pu thina nia kan naw nia thu te kha lo sui thiam em to mai kha lo nia thil panga vel sui ka tuma ma ro chi toi te nia pakhan na chuan he lotlina nei tur hian nang mani chung da puina te ke JP Career Point puina te ka soi bo ni lovin mimalin na nia mimalin in ti chota tu chon bai thok don chia teamwork ani don ta ni sarkara in lu chia teamwork in thiam lo chuan in ngoi do hey han soi tai la american redon chuang lo wa kan sarkar officer zinga po na tha mai amai ro teamwork thiam si lo a thok pui te na an bil le thei lo te no mani amma chun athiam ma tuna chuan atira chuan individual in mimmalin in beya sokara in lu chuan teamwork ipui thopui thiam angai tiang che chun in noya mi thopui thiam angai tin chin an soi kha dik cheni khotla mi thopui thiam angai ani lo chuan video strict tak thok dik deu mai khotla ne in nge mi lo khau the ani SDO fel MMA lo mai ro chu akhu ne in ti thei der lo khau the ani ta chuan thil achang chuan han to le thret ngai te achang chuan hoisin ta ka ding ngai te achang chuan in pha ni ngai te in ta in king tel do ni in ka ria ka khiat ve thiam da ta chuan teamwork zir turin kan du chewa panina chuan tuna tangin achhiar in tana ngai don ta ni office ami na kan thopui ve tran chuan nia thiam le thiam lo chu achiang khup mai an reng chu nang vek an lo poi nang vek a then chu an lo sang zo an nia an tu emi thiam zo hi an lo om chiang khop mai chu wang chuan tu na civil service examination in rank chu rank ka ni mai a tak taka chuan nakina chon thiam le thiam lo kha nai han thok chia anang do na ni vairam zin ngai hun om don vairam atang mi an ron zin hun om don tin na har big scheme thar in chiar ngai te om don chu ta chuan tu na I rank hi pakhat ngai chom thei do lo I chiar bel chin che chom thei do chu wang chuan chiar tai ma an tok mai ni tu na officer tha in ni don chu in chiar tai ma ka ngai kan sui non leng yo ki leng chiang do na china puram thang tu sui lo en non le ro ka ting an ku mai en non le in chiang le so do na ni in chiar tai ma chuan officer tha in diam in rank chu in chom to don tak tak lo nge ni promotion a ni le chawang abba chu nai tho chuan in chiar chin zel khania chu wang chuan tu nge ni khai mai as officer
so hai mi tin so no modern chiang to ma athok to ni chuwang chuanin so hai to kana ni pulau no to ni chuwang chuanin chiar tai ma ro chiar tran don ro ti kha kan cha du khang lang chu ni chu experience nei lo ber hian ma hriat chin china apa thum na le kha ngai poimo mai chu communication skill zaina hian officer zinga hian train chu kam background in a zira sa tong du to ka tong har put the no a train chu kam background in a zira lawa sa tong har sa thlatin lo to amai ro chu tu na hian in hunai tran chi sa tong in zira ngai ni top mai ni I tong the lo chu ni poimo don lo bre nei so ka rain officer pakhat ni don I du to ka I tong the ro chu an ko char charong cha poimo ma bo na I du to ka easy the po ka ngai Asia chu a file a noting chu a thanyo tir mo ta khan a top mi lo communication skill chu tu lai kho vela chun tong chu angai ta ni mi kan hu thina an lo kala lo mel khiat te thil ka present in ang re po soi thiam te a thren chu pian pui a then ro chu zir chu poi mo do na sab tong lo ma tong thei lo zong khan in zir chan mai I in express yem nge nge tu ro ni super officer poi mo chin ni do na Engi maza tu secretary rank in pension ang pathian za lai tuan chon. Secretary ni vesi nam dang emo official poi mon lo kala tong lei thei lo te emo joint secretary ni vesi director ni vesi in express lei thei lo ka in ni kum tuan palam ti ka lau thum mai. Athen chu in thiam to. Amai ro chu ta chuan kan sei lu lai chu communication skill ti khan zir the ni. UTP la atla ro thave ka communication skill re mot khan. Ka interview mot khani to no lo tu na chuan mizo indoor dan tu khap ta kan chen pa khatin IAS hi chu ni la ka thiam mo tang a har lai ba chu IAS ni hi ni ati min lo kala kan lo dor ve la ga ti mi hi ka ti lom thiam do hen ka ko pa kan IAS tin thiam lo hi ka ko mi ti an ti hui ni ga ti pase har lai ba chu IAS ni hi ni ati a sei ji chu communication skill a kha kan nei le ngai min do ra eng tin nge kan lo chan le ta mi an thin rima thren chu magistrate te ni don mi pui thin rim te in la tong don mi pui pung kho ma te ro in la rel don mizo in do na tang kai a bi kin tu na chuan kan kho vel he ti hi ni to nam dang ne kan in chen rek to so ka ra pe chuan in lal to la nam dang de li rin be don ne kin a chuan in do na ni a chu la ma chuan chu ta chi chuan sab trong du anga thiam le thiam lo chu in thau ta ani an lo chu na ngare hian kan soinga ami hringa kha om don lo tuna kan sarkar secretary rank officer china po yen a thani chu in chu thei chu ni se minister the a chu na in chuang chu tiang ko pa tha communication skill nei tha trong thiam mo si a then hi chu le kan in chu lo wang ti chin kan soinga abang chu ta trong ta moi lo ba di la ma chu an rank kai na then page arrange sang so commissioner level te po kha in omlu tu lo kho mi hringa khan om thei theta ni chu arrange ka chu khi ta abak to lo ni ma ro chu a communication skill a chin kan soinga ka na share tai mai ma thiam ti kha chu ta chu nan mi nan te dong chu ni mi pui no pui nan thriat lo point in tho pui mi secretary level om chho chin begin assistant le chung lam te directorate lama po chu chung lam te le khi ta minister chief minister thing chu ta trong chu nan te don cheu wangin a top thei lo nia ha tai man te in ha san te in thokrim te in chia tran chia lai ta tu na ina mai chia zo ka tang kai to lu tu don la tu chana tharin in han chia tran le don ne chu in ti pe lo pe in lo chu mai le in thu le mai in lo chu mai le a huna chu promotion om ve ngam in ti pe ro chuan he nam ta he ram ta ke chang kai chu dang lam nga ni officer chu om cheu to tin in special big lo nia engem mo de wa kan lo ngai an om cheu to ma hian ti zo ka sei ve du tat in fui huna ni boka an lo om cheu to ni khang zinga pakhat khali ngot lo tu in dang lam don chuan in tai ma bi ngai to da ni trong ka ngai poi mo ka hin ti thiam lo chani kan in puang ma hring pakhat kan ti bol ho ve hring mok te in zingal 2007 a khan in Kathmandu a khian in ami South Asia level in khompia kan tela South Asia ti taka Nepal an lo tela Bangladesh an tela Pakistan pon tela chuan North East nen
mi Darjeeling lam West Bengal la king ho te nen khian ania a chu no ti sa han Meghalaya te Manipur te lam ve ve ka ni ti chuan tlai han kan in ko khom thi ta chuan Hindi hin mang tang pe Hindi khan fiam thun tho ta kan hoi ko la ke ma ti lo song khan lui tlat mai ni da chang ka hello ni ka he thiam tlat non tu sei khan kha si pa po nu ya ni pur mai ti pa po nu ya Tripura mi pe ka chu Bengal ni sa shim vai trong thiam lo wang mai mai mol mel de walan chu ka du lo ka ho ve le vai trong ka zir do ni ka tia chan ma Presbyterian big in bul sami engeni leng ze office street mai son LH Hindi Institute di yo ma Louis Howe ngar ni ka rian ni kami ka don ka pan wang wang ale ka ni min phal te ka ti lu tamai pek lo chu na chu ma leng ze chan chin mu office a kan lu da bu wa ni thlu a lo ma khoi kal ai ti don te ka sui ta kal chan song ka tha kha de khong a va han tha te ke pom ka ma mo khong mai ho iti ho te ma ke lien zo la pon na duang chu wang chu nin ani chu ai de hi nei nga zu zu ze la ni mu la hian hiện cần ina câu là afin rồi trôi mình hiện tại sự cũ là mà dù gì là vấp ai cho nên cần đủ lại để cái gì là trả mà thì thật mẹ thì cái không mà mình ta ấy người cho cái lụt ta là wa và này luôn là đồ thêm chuan cái là Hindi gì là tu cần xây đủ ta gì này này mình ta là chuan tu thêm hiện cái này mình ta là vậy chú vào cho nên cái Hindi kiếm lâu chân khá mua pur về chia cái này cái phim thủ thiết tập của này mà xem Hindi kan thim lo chuan kan hoi a don chu ni mai mania labor minister meeting a kan kala a minister Hindi ti tura ti thlata Hindi na te ke ni chu kan zo hoi mol chu ni ber mai ma lo chu ke ni chu sap tong min phal sa tin secretary than kat ka Hindi lo mam na lu tu pi lo khan om ve boka English nan ti zo mani khi ta chen chu chu ze tin India la moi zong ni thau thau Hindi thì là làm tụi mà chú cắn thiếm về là vấn đề chuan level playing field là ăn cắn ngoài đồn rồi tụi tem mà hiện cái như này advantage trong thế giới rồi chú hoàng chuan mình kinh sau gì về tụi lý là thì chú anh em một chân tal basic knowledge tal in thiếm mà mai cái phía căn officer trên thế hiện chú thiên thì nó chú cái bằng sau bên thì đồn Hindi thiếm rồi chú cắn hơi buồn rất là nè amual phụ thang luôn nè mình hao nghe mình phật bộ ăn thêm mắm lâu baka tak tak kan ti Sanskrit te ani deu nuai to an han ti tak tak ki chu rinai na hoi boi te helaya tom no enge ni kan don niam the kom ti karoti lo deu hi lo tam kom mai lo ne bo chu ma chu nin an ni chu na no pang ne zu la an na chang the yang ti ring ani atom na tan chuan ka in thu sei jong zo ka lo ngai thang mun de win pathian nên là lòng thu in sợi na thì phát hiện đến bôi mồ na để khăn mình thì đó nè mà mình giống như cần religious à mà nga anh linh zong ta khen sợi na in khéo bộ in khom ngay mang lo bộ cần chắc cho nên feel like ching hal thì đâu biết cần này alo mồm là mà này cần vai bộ cần sợi mà rồi chú heng zong đi cần nó na in thì đâu thế này cần translate rồi cần nó là cần lần tiếng rồi chú tiếng chú cho tổ khó cả cho moral courage này được có tin mà thiên cả cần chịu tu chú kan rama kan thak chang ni ria office a po sum no na po thil na po moral courage kha kan pension no kan na nei the nge kan dik lo chung kan nei don no nia chu lai chu wai ngai don a chang chuan nge ni chan ngam te ngai don chang chuan ti lui deuh te po ngai mai thei chu wang chuan moral courage tak tak nei the turin pathian ka eng ga tak tak hemi din mun min thuai thlang tu kan lom em na hian na min phu le chu ti khani ve tlang mai chuang chuanin chu kan thlen te chuan kan la kan po tlen ka ring boin hi chu lot tlen na pasa ania lot tlen na tak chu mi to pa chu no donin ka ria chung te chu zan na hian kan sui poni se kalom pui chewa JP career point te in pek na lo le maya tiếng hi ni ramin kan mo chu atom na soi le lo ne pakhat chi Delhi mizo thalai pakhan kan in ko ma hunda la pa soi to thina chu ta chuan pute te ke ni chu kum so men kan tlai no ma te civil service aspirant nia gold medalist upon in Korea university
cái ní chuan in em mẹ cái gì nó cắt chua thì coaching kal tu rin class ka kalpui te chuan por ke da tang khan helam le hui lo chiar dai to ti por so man pas kan hui lam tu lo chiang dai to ama zo le ta kum khat chen po chai ne ma te kha lo ti fe lang chuan in re ek pa khamo chu kan tai se thi kan lo tai se ai ho chuan an kal lam tu an lo chiang dai to tuan coaching class ka kalpui te chuan in kum tam fe kan lo chiar va dai to ke nin kan zu zo me ati khakal chara ke mania na om lo re ai ngoya mizo na ma hian so chu hete nga enge ni career lam ngai tu te coaching center tha te kan nei chuan khala pa kan oi zel don kha lo nia an ni lo tin na chang atang pon khati zo khanin no pa ma po kan encourage to nin ka ma ya kan oi lam hi ngai ni don phe chuang lo oi ngai ti don phe chuang lo generation kan ni rei lu ko mo chuwang chuan kan zirti na po mi hring kan zirti na hring hring mai hian poi mo le in ka ria chu civil service a lu tum ro ro po khan an chiar kha ke ni ai kum ngai an advance ke ni ai kum so men lo advance stop to ni kha ho ni kan ni kha chu ni kan hum de le ki alo ma tu lo don lo ni ti te kan ro ma wein lama kan mi la trawa thling song ta chu along puina hun kan nei to a isang na intervene lawal kan han bule ania wena po kan osuya ki ma chun ka du thu sam chu in kuntel no kom boka UPSC chu han try le ulang chu in service sum thon kan ti dewani kan ma IS pachana uma tuna he mizoram sarkar kan van doina chu IS mizo pa UPSC je tin pangai kan nei mi ya makhat ma kan IS ho ni ru ko na rong vek mizoram state tu man tholo chu kan ning mon dik ta cái lệ thì ulang cho anh bé em rồi đó anh bé lệ tên một lần nữa chọn cần là thấy cái ring thắt này chú lo anh chú anh em hi cần ngày tuổi thế nào mai cái em mua giày đầu thanh thanh cái sợi ta cho nên mới là và mình ngày sửa là giày là mình sổ mẹ vàng in cái lỗ mà nó lệ pa thar atin thar lo tin thar zong zong te tu sa ka da non he chu cái lỗ mẹ